hrilh rawh. Ka hriatfiah theih turin engtin nge ka thih aiin. A thih tak Isua chu. Chu thu chu min hrilh fo rawh. Rilru a vawn ka duh. Min hrilh nawn fo loh chuanin. A bo leh thuai ange. Ni tinin thu min hrilh rawh. Ka hreawm chhung pawhin Lal Isua thil tih sawi rawh. Ka lawmna ber. Pathian chibai i buk ang u. Lal Isuan, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se, ti a. Buh seng tur a tam hle a, nimahsela a thawktute an tlem. Chutichuan a buh seng tura thawktu turte tir turin buh neitupa hnenah chuan ngen rawh u. Pathian hmah kunin i tawngtai ang u. Lalpa, vawiin i ni thianghlimah i kohhran hote thlarau lam nun chawma enkawltu tur Pastor leh Pro Pastor dah nghehna program Synod-ina ruahman chu a takin A hlawhtlinna kan hmu mek a, Lalpa kan dilna leh kan ruahmanna tlawm tak min hriatsak a, min tihhlawhtlin sak avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan inkhawm hi nangin min ho la, a bul atangin a tawp thlengin nangin min ho la. Kan inkhawm a kan thil tih zawng zawng hi i ropuina ni sela, pungkhawmte tan pawha thlarau lam malsawmna a nih theihna turin, I khawngaihna kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le tunah chuan kan bial Secretary te hnen atangin puan tur tul awm apiang kan ngaithla ang a, tin kan Pastor dah ngheh tur te leh kan Pro Pastor dah ngheh tur te an chhungte rawn tawiawmtu te pawh han inhmelhriat tirna te pawh neih nghal ni sela a tha nge. Rev. Zochhuanmawia leh Pro Pastor Lalrinsanga te dah nghehna inkhawm Induction Service hun hman dan tur hetiang hi ni ang. A hmun Ramhlun Kohhran Biakin a hun. January ni 14 2024 Pathianni chawhnu dar khat leh chanve hruaitu hi Rev. C. Zorammawia, Senior Executive Secretary, Mizoram Synod a ni a, ani hi Synod ruat a ni. Thupuan Upa Silal Nghakliana Bial Secretary Junior Hlasak ho Lalpa chanchin tha puangtute Kristian hlabu number 356na Bible chhiar a ni ang a, Pastor leh Pro Pastor chanchin sawi Upa Zomuana Ralte Bial Secretary Senior Zawhna chhangtu Upa Laldinpuia Bial Chairman dah nghehna hruaitu kutah awm ang a, Zaipawl Ramhlun Pastor Bial Zaipawl fuihna leh duhsakna hruaitu kutah awm ang a, thusawi Pastor Zochhuanmawia leh Pro Pastor Lalrinsanga lawmna leh tawngtai sakna Rev. Doctor C. Vanlalhruaia hlasak ho Krista Kohhran tan kan ding Kristian hlabu number 360na malsawmna ṭin a ni ang. Inkhawm banah Bial Standing Committee member leh Bial chhunga Kohhran Committee member ten thla lakpui tur a ni a, thut hmun KTP hruaitu ten lo buaipui sela a tha nge. Inkhawm banah hian inkhawm zawng zawng te tan thut hmun Kohhranin Thingpui ruai min buatsaih sak a, in vek turin kan han insawm a, Minister leh upa te, Pastor leh Pro Pastor te leh anmahni tawiawmtute chu Kohhran Committee Room Number Two-ah thingpui hi in tur a ni e. Vawiinah hian kan Pastor leh Pro Pastor turte Tawiawmtu tha tak tak an lo kal a, vawiina tawiawmtu lo kal zawng zawng te, ram hlun bial chhunga Kohhran ho ten kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a, khawngaih takin an hming ka lam te an ding sela, Pastor te chhungkua a nupui Pi Zorammuani a lawmawm e, an fate Vanlalrinchhana Lawmawm e. An fa a milai Vanlalrintluanga tete hi damlohna avangin a rawn inkhawm thei lo a, Vanlalrinzuali lawmawm e, thu ro le. Kan Pastor U Pu Lalmuan Kima khawngaih takin han ding ve leh sela. A in aw saw lamah sawn a ni, kan hawi sual hret a ni, aw saw lamah sawn pa ho zingah a thu ni. Tin, Minister leh upa te ngemaw zat Pastor Tawiawm hian an rawn inkhawm a, Rev. Lalhunthara te, Masi Sangati Pastor leh a thian te han ti ta mai la tha awm e, khawngaih takin han ding sela. Aw, lawm awm e. Aw, midang Pastor Tawiawma rawn inkhawm te kan inhre kim vek hman lo a, thupha te pawh kan han chawi pah bawk a, midang kan lawm chuan khawngaih takin han ding ula a tha awm e. Lawm awm e. Pro Pastor Tawiawma rawn inkhawm te, khawngaih takin an hming ka lam te, Dingsela Darlawn Kohhran Committee aiawhin Upa Rochungnunga helai hian a kil deuh hlek a ni, lawmawm e. KTP aiawhin Tlangval Lallawmzuala Branch Secretary, lawmawm e. Pu R Lalremsanga Branch Committee Member, lawmawm e. Pro Pastor Pi a pa nu a ni a, Pi Zothanmawii ding ve leh sela lawmawm e. Tin, Pro Pastor pa Pu R Lalthakima lawmawm e. A nu Pi Lalvulliani lawmawm e. A nau nula Lalbiakzuali Lawmawm e. ATC zirlai lo kal te, Pro Pastor Tawiawma lo kal te an ding ve leh sela. Lawmawm e. Pro Pastor Tawiawma rawn inkhawm midang la ding lo kan awm chuan khawngaih takin ding ve leh ula kan lo mem aw. Aw he lamah hian an chhungte Veng hrang hranga mite an rawn inkhawm bawk a ni. Lawm awm e. Tin, vawiinah hian hei kan inkhawm hruaitu, Pastor leh Pro Pastor dah nghettu, kan Senior Executive Secretary nupui Pi Lalrampari a rawn inkhawm bawk a, khawngaih takin han ding ve bawk sela. Aw, he lamah hian a ni, lawm awm e. Kan za a Pathian kan chawimawi nan Kristian hlabu number 356 na Lalpa chanchin tha puangtute an thawm rimawi chu ngai teh u. Chhandamna thu an tlangau-pui mi zawng zawng tana chatuan nunna thu number 356 na Pathian chawimawi nan i lo sang u. An thawm rimawi chu ngai teh u. Chhandamna thu an tlang au pui. Mi zawng zawng tana chatuan nunna thu. Hrehawm tinreng tuar mah sela. Lalpa ah chuan an lawm reng fo. Lungngaih mang an re theih kar a. Chatuan nunna thu chu an hril zel a. An tlantu thutiam an hre reng. Chanchin tha puan tur thupek nen tunah hrehawm rih mah sela, nakinah an lawm a la kim dawn si. Remna chanchin tha thentute. Aw an ke chu a va mawi em? An thawm chu ram tinah a thang. An thu kawlkil thlengin a thang chhuak ta. I chhuang u. Pathian thu i lo ngaithla leh ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli chang 11 atanga chang 16 thu hi Pathian thu i lo ngaithla ang u. Tin, rinna leh Pathian fapa hriatna kawngah chuan thukhat vua a Puitlinga Krista famkimna lenzia tluka kan za a kan lo awm hma loh zawng rawngbâwl hna thawk tura mi thianghlimte tih famkim nan Krista taksa siam tha turin thenkhatte chu tirhkoh atan te, Thenkhatte chu zawlnei atan te, thenkhatte chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhatte chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a. Chutichuan, dik lohna ngamthlemna awngin fing ver veka mihring bum chawpin zirtirna thli tinrenga lehlam lehlama vawrh leh len len naupang kan ni tawh lo vang a. Hmangaihna hmangaiha thu dik tak sawiin engkimah amahah kan thang lian thei zawk ang. Amah chu lu a ni, Krista chu. Amah a zarah taksa pum hlum chuan inzawmna tinreng thawh avanga rem taka inchuktuah leh inzawm khawmin peng tin thawh zia ang theuhin hmangaihna insiam tha turin taksa chu a lo tipung thin a ni. A thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le tunah chuan kan Pastor leh Pro Pastor dah ngheh turte chanchin kan bial Secretary hnen atangin kan ngaithla ang a, Pastor dah ngheh hi tlangpui thu chuan pakhat emaw hi kan han tih thin a tum khatah amaherawhchu chu tun tum erawh chuan Pastor leh Pro Pastor a rualin kan dah nghet dawn a, chuvang chuan kan thil tih dan pawh chuti zawk chu ni sela Han tih tur te pawh kan nei mai thei a, pawh ni sela remchan dan zelin kan ti turah ngai ila, kan pastor chanchin leh kan pro pastor chanchin kan ngaithla kawp mai dawn nia i lo sawm ang u. Reverend Zochhan Zochhuanmawi chanchin chhiar hmasa nge Pian leh murna, Rev. Zochhuanmawi hi kum 1963 December ni sawm khan Pu Zokhuma late leh Pi Chalthangi late te fa naupang ber dawttu ni turin Serchhip Kawnpuiah a lo piang a. Unau pasarih niin mipa hlang an ni a, pahnihin chatuan ram pan tawhin panga an la dam a ni. Kum 1992 ah Pi Zoram Muani Chhinga Veng Aizawl nen inneiin fapa pahnih leh fanu pakhat an nei a ni. Zirna lam BTH Aizawl Theological College Mission Veng thlangah kum 1991 ah zir zo va, BD hi April 2006 ah Bishop's College, Kolkata atangin tha takin a zo leh a ni. Rawngbawlna lam Serchhip Kawnpui Kohhranah rawngbawlna bul tanin naupang Sunday School lam leh KTP ah te theih tawp a inhmangin Pathian thuhriatna lamah pawh hma sawn chho zel a. Mizoram Evangelical Team ah zau zawka rawngbawlna bul tanin College kal pahin misualte thian team ah te, Hrangbana College Evangelical Union ah te leh Exodus team rawngbawlna ah te a tel thin a ni. Misualte thian team a rawngbawla tel lai hian Pathian thu zir duhna a nei a. Tichuan kum 1988 ah Aizawl Theological College Mission Vengthlangah a lut ve a. Kan sawi tak ang khan kum 1991 ah BTH a zir zo va. A zir zawh hnu hian Champhai Pastor Bial pathum te in enkawl ṭawm chhanchhuahna in ah Superintendent hna a thawk a ni. Kum 1993 Synod inkhawmpui Mission Veng a neih chuan Pro Pastor atan a la a. Phuaibuang bialah kum thum chhung 1994 atanga 1996 Probationary Pastor hna a thawk a. Kum 1996 Synod inkhawmpui Khatla Kohhran biakin a neihah khan Pastor atan nem ngheh a ni. Bial a awm tawhna leh mawhphurhna a chelh tawh te. Kum 1997 atanga 2002 chhung khan Kawlkulh Pastor bial a vawng a. Kum 2006 atanga 2010 chhung khan Darlawn Pastor bial a vawng leh a. Kum 2011 ah Lungdai Pastor bial a vawng leh a. Tichuan kum 2012 atanga 2017 term hnih chhung Kolkata Mission Field Secretary hna a chelh a. Kum 2018 atanga 2023 term hnih chhung bawk Masi Sangati Kendra Director hna a chelh leh a ni. Tin heng bakah hian heng rawngbawlna hrang hrang. Bial Chairman, Presbytery Moderator, Synod Executive Committee member te, Synod Pastoral Committee member te, tin Mission Board member leh Synod Trust Committee member te a lo ni tawh bawk a ni. Tichuan, kum 2023 Synod inkhawmpui vawi zana Mission Veng Kohhran Biakin a neihah khan Ramhlun Pastor Bial awm tura rel a ni a, chu chu tun dinhmun an han thlenna hi a ni. Pro Pastor Lalrinsanga chanchin tlangpui ngaithla ve leh ila, pian leh murna. Pro Pastor Lalrinsanga hi April ninga 1993 khan Darlawn khuaah a piang a, a pa hming chu Puar Lalthakima a ni a, nu hming chu Pi Lalvulliani a ni. Unau pali zinga upa ber dawttu niin mipa awmchhun a ni a. Darlawn khuaah Seilianin Darlawn Pastor Bial chhunga thut hmun Kohhran, Darlawn Kohhrana lawi a ni. Zirna lam, Kum 2013 ah Hrangvana College-ah BA Economics Honour a zir a. BA zirlai hian hun puma Pathian rawngbâwl tura inbuatsaih ṭul tihna a nih avangin General Line-a zirna hi bansanin Missionary Training College-ah BMIS zir turin a lut ta a. Kum 2016 ah tha taka zir zovin kum 2018 ah BD Serampur College ah a zir leh a, kum 2020 ah BD pawh hi a zo leh a, tichuan kum 2021 ah MTH Missiology Aizawl Theological College ah zir lehin March 2023 ah khan tha takin a zir zo leh a ni. Rawngbawlna lam, Kum 2016 a BMIS a zir zawh hnuin Darlawn Kohhran sponsor-in Siliguri Mission Field-a Hatia Danga Kohhranah Missionary Evangelist rawngbâwl hna thawkin hun eng emaw chen a awm a. BD a zir chhunzawm leh dawn avangin chu rawngbâwl hna chu thawk zawm lovin kum 2017 ah a chawlhsan a. Synod Revival Team, Sons of God Ministry ah te pawh Deputy Speaker ah te lo tang tawh bawk a ni. Tichuan kum 2023 Synod inkhawmpui vawi zana Mission Veng Kohhran Biakin a neih chuan Ramhlun Pastor Biala Probationary Pastor rawngbâwl hna thawk turin a ruat ta a ni. Khang kha an chanchin tlangpui kan han tarlan theih te a ni e. Chanchin ngaihnawm tak kan ngaithla a, a lawmawm hle mai. Tunah chuan zawhna heng mi kan unau Reverend Zochhuanmawia leh Pro Pastor Lalrinsanga te hi in Pastor leh in Pro Pastor ni turin Synod-in a ruat a ni a, lawm takin in lo thawhpui ang em? Lalpa leh Kohhran ho inkhawmpuiin an rawn dah chu lawm takin kan lo thawhpui ang. A lawmawm e. Khawngaihin mipui i lo ding ang u. Kan Pastor leh Pro Pastor te pawh lo ding sela. Unaute u, he mi kan unau duh tak Rev. Zochhuanmawia hi kan Synod inkhawmpuiin a ruat angin Ramhlun Pastor biala Pastor hna thawk turin Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin kan dah nghet ta a ni. Rawngbâwl hna, Kawng tinrengah rawngbâwltu thar thawhpui turin kan sâwm a che u. He kan unau Rev. Zochhuanmawia hi he mi biala malsâwmna thlentu ni turin Lalpan malsâwm rawh se. Amen. Unau duh tak te u, he mi kan unau duh tak Pro Pastor Lalrinsanga hi kan Synod inkhawmpuiin a ruat angin Ramhlun Pastor biala Pro Pastor hna thawk turin Lalpa Isua Krista Kohhran ho lal ber leh lu ber hmingin kan dah nghet ta a ni. Rawngbâwl hna kawng tinrengah rawngbâwltu thar thawhpui turin kan sâwm a che u. He kan unau Pro Pastor Lalrinsanga hi he mi biala malsawmna thlentu ni turin Lalpan malsawm rawh se. Amen. I thu ang u le. Tunah chuan Zaipawl Pathian fakna hla sa turin lo sawm ang u. Khawngaihin Pastor leh Pro Pastor thar te lo ding leh sela. Pastor hnapui ber chu hei hi a ni, Pathian thuhril te, Sacrament buatsaih te, ringtute tihchak te, Inthlahdah chaw harh te, hrehawm tuar thlamuan te, Krista taksa tih puitlin te, a enkawlna hnuai awm zawng zawng kan leh ngaihsak te, kawng tinrenga kohhran rorelna dik ngaihtuah te hi a ni. Chutiang bawkin Pro Pastor hnapui ber chu heng hi a ni a, Pathian thuhril te, ringtute tih chak te, inthlahdah chawhharh te, hrehawm tuar thlamuan te, Krista taksa tih puitlin te, a enkawlna hnuai awm zawng zawng kan leh ngaihsak te, kawng tinrenga kohhran rorelna dik ngaihtuah te, leh amah enkawltu Pastor rawn zel chunga Pastor hna thawh hi a ni. In zinga milian nih duh apiang chu rawngbawltuah awm zawk tur a ni. Mihring fapa meuh pawh rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tlan nan a nun pe zawk turin a lo kal a ni si. Pathian mithmuh leh minung leh mitthi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh ramchhalin thahnem ngai takin ka hriattir a che. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Mahni thu kan hril si lova, Krista chu Lalpa ni tih kan hril zawk thin a ni. Thil dil tawngtaina te, tawngtaina hrim hrim te, tawngtaina tawngtai sakna te, lawm thusawina te mi zawng zawng tan siam sak turin ka fuih a che. Thuhril te zirtir te bei rawh. Hnathawktu thutak thu fel taka hmang chu zak tur a ni lo angin Pathian ngaia tha in entir turin thahnem ngai rawh. In zinga Pathian pawl ho chu enkawl rawh u. Tih tur a nih avang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin in chante chungah intilal hek lovin pawl ho entawn atan insiam zawkin ho rawh u. Rawngbâwl hna Lalpa in hmuh kha hlen turin fimkhur rawh u. A rawngbâwl tura kotu che Lalpa ngei chuan englai pawhin vengin hualhimin hruai zel cheu rawh se. Amen. Le Thu le. Khang Pastor leh Pro Pastor tena kan rawngbawlna tura infuihna Pathian thu atanga kan hmuh te leh Lal Isua zirtirna kan rawngbawlna tur atana kan vawn reng tur thil atang te khan he biala rawng kan bawlna tur atana Kan hmathlir te, kan hmalakna tur te leh bial te mit hmaa sawi duh kan nei apiang te sawi turin a hmasain Rev. Zochhuanmawia an sawm anga anin a sawi duh ang te inthlahrung lovin han sawi sela, chumi hnuah chuan Pro Pastor Lalrinsanga an sawm ve leh dawn nia lo sawm ang u. Pulpit-ah khian ni sela. Tunlai chu thu hma ka neih hian thupha chawina ka nei ngei ngei mai a, Synod khawmpui hma atang tawh khan Ka hritlang awmna hi a la reh hlei thei lo a, kan zia awm a, an zual leh a, chutiang reng reng chuan hun kan kan hmang a, tun hunah pawh hian thil ngaihthlak nuam lo eng eng emaw aw lam atangin a awm thei tih kan hria a, chu chu thupha chawi pahin kan dinhmun mek kan tarlang tel zawk duh a ni. Tuna kan ngaihthlak ang khan Pastor te tih tur chi hrang hrang Kohhran enkawlna leh chungchanga mawhphurhna te kha theipa tawpin Pathian leh a Kohhran ho leh kan rawngbawlpui tur kan upa te, thalai, Kohhran hmeichhia zawng zawng, pavalai te khang te nen atang khawm khan. Pathiana rinna nghat tlat chungin a theih anga sang ber tih puitlin tumin tan kan han lak kan han tum a. Kohhranah hian kalphung sa a lo awm a, chutiangah chuan kalphung thar han ti em em tur a awm hran lo va. Chu chu tha sang thei ang ber a, he kan bial chhung hmasawnna tur hian han kalpui a. Enge hma han lak te pawh kan han tum ang a, engemaw thil thar awm chuan bial te nena Kohhran mal te nen hma kan lakna peng hrang hrangah chutiang chu kan inruahman chho zel turah kan ngai a. Tun hunah hian chutiang ang han plan a engemaw han kal hmang han siam teh ruah hi kan nei chuang lo a, Kohhran kum za chuang kan ni tawh a, kan Presbyterian Kohhran hian Chutah chuan rilru awm reng erawh chu Kohhran hi tunlai thangthar lo kal zel ten kawng sirah an hnawl mai lohna turin kan Mizo Society-ah kan chhungkaw nunah he hnam nunah hian Kohhran hian a laipui a chan zel theihna tura Pathian thil tih theihna rinchhan a thawh zel hi kan han tum dan leh kan han thlirna a ni tih kha ka han chhanna ni ta sela. Tin, point dang leh han sawi lawk kan duh chu lawmthu han sawi kan duh deuh hlek a. Hei vawinia hian helai induction min rawn tawiawm tur hian kan upa te, kan minister te, Rawn tel a ten Kohhrana Masi lama kan lo thawhpui te, tin office lama kan lo thawhpui te, tin Masi lam Pastor kan lo thawhpui te vawinia hian an rawn tel nawk mai a, a lawmawm ka ti hle mai a, mi pathum pakhat chu ding tawhin ka hria, pathum hian ko din ve hrim hrim kan duh a, Rev. Lalrinawma khawngaih takin han ding sela aw a lawmawm e, ani hi Sodabawngkawnah awma Councillor a ni a, hei mi rawn tawiawm hlauh mai a lawmawm kan ti a ni. Upa Sanglawma khawngaihin A lawmawm e. Ani hi Bawngkawn Kohhran upa, kan upa min pawimawh tak te an ni. Min rawn tawiawm a, Upa Biaksanga khawngaihin ding leh sela a lawmawm e. Midang chu a kan ko ding lo mai anga, kan upa leh kan pastor minister te min rawn tawiawmna chungchangah lawmthu kan sawi a ni. Tin, Pathian thu han tarlan zuk kan duh a, thil han sawi reina hun pawh a ni lo a. Tin, hei bialah kan rawn lut a, thu ka hriat hmasak ber hlawm chu thu a sawi rei thin tih kha a nia. Ka sawi rei thei viau bawk a. Vaiho zinga rawngbawlna chu tawite kan sawi chuan Pu chu sawi tur hre lo ni maw an ti mai a, an sawi awlsam phian zel a. Sawi tur hre lo ni ai chuan kan hriat zawng zawng sawi kha fuh viau zel a. Amara chu helai bialah hian tehfung min lek erawh chu ka duh dawn miah lo va. Ka thusawi hian ka la sawi rei lo ber chu Bial KTP Conference ah minute nga chiah ka sawi thupui. Chu chu ka la sawi rei lo ber record a nia. Ka sawi rei ber record a ka hriat chu darkar khat leh tlem vel a ni. A rei lutuk lo a ni tih erawh chu kan hriat kan duh a. Tin, kan sawi duh pakhat chu thu tak tak taka inhruai lut tur hian tawi te hian min hruai lut lutuk lem lo, nalh deuh, zei deuh a zawh mai na a ni ringawt. Chuvang chuan thutak lama hma kan sawn zel theihna turin a rei chan pawm ang a, rei loh chan pawh awm turah khan ngai phawt ta ila, a sawi rei thin tih avanga lo hnual ngawt kha thil fel ber tur kha chu ni lovin kan hria, chu chu kan sawi ri duh a. Pathian thu awite han sawi kan duh chu ka rilrua Bible chang tam tak a awm a, amaherawhchu Pa ni khat lek kan sawi nga, hmu tawh reng in ti ka ni lo va, famkim tawh reng in ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw? tiin a um in ka um zawk a ni. Unautu manah ka in ngai lo. Amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awmte chu theihnghilhin hma lama thil awmte chu banin Krista Isua Pathian Pathian chunglam koh chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ta tal a ni. Eng pawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Hei hi rilru a awm a tin ka rilrua pakhatah chuan zawnei tawngkam Lalpa hriatpuitu awmtu awm hle hle hlek su la, amah pawh awm hle hle tir hlek su tih hi ka thupui ve deuh hlek pakhat a ni bawk a. Awm hle hle loh tur tihna a ni a, kan awm hle hle loh chuan Lalpa hi awm hle hle dawn lo, kan awm hle hle chuan ani pawh awm hle hle mai dawn a ni ang tih kha rawngbawltute inlaichinna ah hian a awm a. Pro Pastor min lak hian hemi rawngbawlna hemi full time a thawk tura thutlukna siam a Pro Pastor te kan dil hma kan dil ve khan rilruah Pastor lam line hi ka line lo riau a hriatna ka nei vangin kil chi hrang hrang kan tia tlem chu a lo lan zawk kha. Mahse tia kan nih takah chuan ka interview pastoral lama min interview khan min select dawn tih hi ka hre nghal a, min thlang dawn tih hi ka hre nghal a, chuta ka rilru awma chu duh thlan theihna ka nei ta lo tih kha a ni tawp mai a. Min lak atangin vawiin thleng hian ka duh zawng thil han sawi teh chiam hi ka nei lem lo a, Hemi Kalkat field leh tuna Masia min han tih te pawhin min han hrilh se chuan ka thawk hauh lo ang tih te rilru awm a, mahse Kohhranah hian min kim tur kan ni tih hi ka ngaihtuahna rilru awm reng a ni a, chumi atan chuan eng laiah pawh min dah sela, engtiang zawng pawn awm turin min ti sela, ka mualpho nih pawn ka mualpho ni mai ang, Pathianin a rawngbâwl tura min kohna zawnah chuan theipa tawpin ka theihna sang ber ka ti ve thin ang tih kha duhthlan theihna nei ta lo chuan min kohna leh min thlanna lai zawnah khan theipa tawp chhuah turin ka inpe ve tawp mai a, ka mawl ang leh ka niang ang khan ka kal ve ta tawp mai a ni ber mai a. Chu chu tilai bialah pawh hian Rilru awm reng tur thlen chin atanga hmasawn zel tura kil hrang hrang Kohhran rawngbawlna peng tinrengah hmin kima chutianga rawngbâwl hna kan thawh a. Helai bial chhung mi zawng zawng te hremhmun a kal lova vanram an kal vek theihna tura thawh hi Kan ko a, tuna kan Chairman ina min hruaitu ina Pastor te tih tur a sawi khan a tel vek mai a, chuti lam hawi chuan ke kan pen dan tur chu a ni tih kha kan sawi theih ni mai se la tha nge. Le tunah chuan Pro Pastor Lalrinsanga sawi tur a tih ang ang te sawi turin lo sawm ve leh ang. A hmasain Hei vawiina he danghe inkhawm programme pawimawh tak mai hmang tura Kohhran ho lo inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Pathian hruaina in kum 2023 Synod inkhawmpui vawi zana in Ramhlun Pastor bial chhunga Pro Pastor rawngbâwl hna thawk tura min dah hi vannei ka inti a ka lawm hle mai a. Hetiang ang bial hlun tak maia rawngbawltu tha ni thei tura min kaihruaitu tur bialtu pastor tha tak bialtu pastor tha tak kaihruaina a rawngbâwl tura ruahmanna fel tak min siamsaktu kan Synod chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. January ni kua thaw leh ni chawhma dar 11 leh chanve vel khan helaia kan bial hruaitute ruahmanna fel tak hnuaiah kan quarters tur kan rawn luah lut fel a, Quarters nuam leh changtlung tak mai min lo buatsaih mai bakah zanriah tui tak nen dawngsawngtu kohhran ten min lo thleng bawk a. Ramhlun Pastor bial chhung thuthmun kohhran ten ruahmanna felfai tak siamin helai hmunah min lo dawngsawng hnehsawh khawp mai a. Kan bial hruaitute leh kohhran upa te, kohhran hmeichhia te. Kohhran Pavalai Pawl te, Branch KTP te leh Kohhran mipuite duhsakna kan dawn zawng zawngah khan kan chhungkua chuan lawmthu kan sawi a ni. Tin, hei vawiinah hian he hun min hmanpui tur hian Darlawn Darlawn Kohhran Committee aiawh te, KTP lama kan rawngbawlpui te leh chhungkhat laina leh thenrual tha ATC lama kan zirpui kan unaute thlengin veng hrang hrang atangin in hun leh tha sengin in lo kal tih ka hria a, in zavai chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. He bial chhunga rawngbawlna ah chuan tawnhriat nei lo mi thar ka ni a, nausen kal zir tur ang chauh ka la ni. Chuvangin Kohhran hote ka tan vawn ban nia kal dan min zirtir a, rawngbawlna thang lian zel tura chaw tha min hlui tur leh ka rah dik loh laka min venpui turin ka sawm mawlh mawlh cheu a ni. Nichina kan inkhawm hruaituin a sawi tak ang khan Ramhlun Pastor bialah hian Pathian thuhril kawngah te, ringtu inthlah dah chaw harh kawngah te, hrehawm tuarte thlamuan kawngah te, Krista taksa tih puitlin kawngah te, Kohhran hote kan leh ngaihsak kawngah te, bialtu Pastor rawn chung leh a kaihhruaina hnuaia ka phak ang tawka Pathian tanpuina a rawngbâwl ka tum ang a. Chumi tihlawhtling tur chuan tisa leh thlarauva chakna ka neih zel theih nan Kohhran hote theihtawpa min tawngtaipui thin turin ka sawm che u a ni, ka lawm e. Le tunah chuan programme a kan hmuh ang khan lawmna leh tawngtai sakna, lawmna leh tawngtai sakna hmang turin Rev. Doctor C. Vanlalhruaia i lo sawm ang u. Vawiin hi Ramhlun Pastor bial tan ni chinchia tlak tak leh hlu tak niin ka hria a. Hei he bialah hian ka pension atangin ka awm ve a, kum 22na a lo ni ve tawh a. Pro Pastor leh Pastor a rual a lawm luhna kan nei ka la hre miah lo va, chuvangin Vawiin hi a tum khatna a nih avangin kan bial history-ah awm reng tur, hriat reng tur niin ka ring a ni. Hei hun kan la hmang rei vak lo a, ka lo hmang rei deuh nih pawhin min hrethiam ula. Hei Reverend Zochhuanmawia hi a chanchin kan hriat ang khan mi senior tak a ni tawh a, pension na hun tur pawh a rei tawh lo hle a. Synod office a ka awm laiin Kawlkul a fasting a fast posting ah khan ka han tlawh tawh a, chuta rang chuan hmun hrang hrang ah a awm a, Calcutta a awm lai khan ram thianghlim a kan zin avangin an inah te kan zuk thleng a, tin Kottayam ah degree dawng tura ka kalin Kan thleng bawk a, mikhual an ngah thei viau mai a, an chhuanawmin ka hria. An nupa hian an vir vat vat a, ei tur tui hnai tak tak te min hlui thin a, midang te pawhin chutiangin an sawi ve a, chuvangin amah mimal anga kan lo hriatna leh Kohhran Pastor a nia kan hriatna hi a mikhual lo hle a ni tih kha Kan sawi duh a, Pastor tha tak nia rawngbawlna tha taka thawh tum leh chhungkua tangrual tak niin ka hria. An nu pawh hi a nu fel tak a ni a, Pathian hruaina-in inkawppui mi awm tak Pathianin lo ruat niin ka hria a. Hei vanduaithlak takin An pastor nupui nu hi Chhinga vengah nimin piah lawk khan a thi a, khuar an hri tlang pawh reh hman lovin an buai a, kan khawngaih hle mai. Tun hnuah tam tlang takin kan bial hi an awp ang a, hlim tak leh lawm takin Ramhlun Pastor bial hian kan lo lawm cheu a ni. In rawngbawlna turah Lalpan hruai ang chunga kan bial hi Kohhran pathum chiah kan ni a, kan indan dar hma chuan Ramhlun South te hi kan inkhawmna thin a nia. Kan in atanga Ramhlun South hi step 750 chiah a ni a. Mission Veng Pastor ka nih khan min thlah tumin min rawn tlawh ul a, step pawh 750 vel ka la ngai ang ka ti, an nui za khawp mai a. Amaherawhchu chumi kan sawina chan chu khilam veng zawng zawng khi helai inkhawm kan nia, tin veng chak pawh khi e kan veng atang chuan va inkhawm an awm thin bawk a, an indang hnuah leh biakin tension hnuah keimahni kan indan takah kan insiam rual ta a, Kohhran kan lo ding ve ta keini khi ramhlun veng chung a ni a, hla lo te a ni a, tin veng chak sawlai mai a ni a, tin a member ah pawh hian kan Kohhran leh veng chak veng chung Kohhran leh veng chak Kohhran hi pahnih velin a mawni kan inzat lo niin ka hria a, dan zawk kim 650 leh tih vel bawr ve ve kan ni ang a, kan huphurh awm vak lovin ka hria. Helai Ramhlun South kan headquarter erawh chu An thahnem deuh hlek a, an ni hi sum leh paiah pawh kan beh chhan ber an ni a. Tha taka rawngin bawl chuan Ramlung South Kohhran in lawm viau chuan keini tan chuan zar lo tur a ni mai. Chu chu Pastor kan lawmna chu ni mai ta salangin kan lo lawm em em a ni. A rawngbâwl tawhna te pawh kan hria a, hei Synod hian rem hre thin ka tia, Darlawna han awmna a awm lai pawh hre pha, Pro Pastor ah a rawn dah leh kher kher a, an tang dun thei dawn a lawm khawp mai. Tin, kan Pro Pastor hi la naupang deuh a, keini ang tan chuan an hmelhriatna har a, nikum khan Kohhran humhalna Sunday School kan zir khan a thlalak leh englo ka mobile ah a rawn dah ve tute dah nge pawh ka hre lo a, kan en thin a, a Darlawn Pastor chu a va ti tha eo ka ti a, mahse min rawn hrilh leh chuan Pastor pawh lo ni lo, Pro Pastor pawh lo la ni lo a. Pro Pastor a dil dawn tih chauh kha lo nia. Kei chuan ka lo Pastor hmuh tawh deuh mai a. Chuvang chuanin Pastor hlawhtling tak a len thei ang tih ka ring a. Pu Chhuanmawi nen hian theihtawp an han chhuang a, kum thum chhung Pu Chhuanmawi kum hnih ning ka hria ka hriat sual loh chuan an insiam tha fe hman turah a ngai a. Kan Pro Pastor tur hi A Lalrinsanga hi a puitling hlein ka hria. Bible zirlai aw Kohhran humalna kan zirlai chang reference an rawn tar chhuah a context luh chila an hrilhfiah vel te kha ka duh zawng tak a ni mai a, a hrim loh tawp tur niin ka hria. Chuvangin that taka ti zel turin Kan beisei a, nakinah chuan Pastor puitling tak a ni kan beisei a. Tin an sawi danin ka hriat sual lo chuan a pu hi U Darkunga khanin ka hria. Central ktp leader ka nih laiin min rawn sawm a conference a thusawi turin kan rawn sawi a, kan rawn kal a, kan hlim hle mai chutang chuan kan inhre ta zel a. Chumi fapa a fa chu la ni leh a, chuvangin a upa vak lo tih chu rin theih a, he a lawm ka ti hle mai, a hei Pu Zarmungai te pawh hi fak awm ka tia, a rawn ruat fuh viau mai, a rin ti a nih ka ring a mahse fuh viau a ni. Han sawi sawi ka chak khawp mai a, kan chairman pawh hi a chanchin hi ka hre nasa a, han sawi ka chak a, mahse chairman ka sawi tur a ni lo tlat mai. Chuvang chuanin ah pastor leh pa pro pastor te ramhlun pastor bialin thinlung takin kan lo lawm tak meuh chu a ni tih kan sawi a ni, i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak vawiinah hian Pastor leh Pro Pastor duhawm tak, Pastor duhawm tak min rawn pek avangin kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa kan Pathian a dah nghettu pawhin a form aia tha mahin pahnih dah lohna turah tha takin pahnih a rawn dah fel thei a, kan lawm hle mai. Tichuan Lalpa kan Pathian duh tak hei kan Pastor pawh senior lam a ni tawh a, he bial an vawn chhung hian an chhungkuain hriselna tha tak te nei a, an inpekna anga rawngbâwl thei turin nang i rawn tanpui la. Hei a nupui fanau te pawh mali sawma mi fel tak tak lehkha thiam tak tak te an ni hlawm tih kan hria a. Heng zawng zawng hi an rawngbawlna sawt nan rawn hman sak la, hriselna tha te pein he hun kan biala hun an hman chung hian hriselna tha tak nen i rawngbawla theihtawk an chhuah theihna turin chakna te, thil tih theihna te, hriatna te, Thiamna te rawn pek phun zel turin kan rawn dil e. Tin Lalpa kan Pathian kan Pro Pastor pawh hmangbawl tura inbuatsaih mek a nia. Hei hun helaiah a hman chungin Pastor nihna tura thil tha tak a hmuh chhuah a, rawng a bawl theihna turin kan dil a. Tunah hian rawngbâwl tura lo kal chuamah mai a la ni a, a tul ang zelin chhungkua te pawh i ngaihtuah sak ang tih kan beisei a, nangin a rawngbâwlna awmpui zel ang che. A nu leh pa te, u leh nau te pawh nangmah rawngbâwlna that taka rawn back up thei turin tanpui ang che. Tin, an rawngbâwlna bial tur te kan zavaiin Min siamin min awmpui tha zel la, kan rawngbawlna te tha taka chhunzawm a, lungrual taka kan za rawng kan bawl tan theihna turin chung zawng zawng chu min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Hei vawiinah Pastor leh Pro Pastor kan ngaihthlak tawh ang khan duhawm tak mai kan han dah nghet a ni a, kan program te pawh tluang takin harsatna awm lovin kan zo thei a. Hei kan Pastor hi tawngkam hnih khat leka kan sawi duh chu Ka hriat chian ve tak mai a ni a, nichina kan ngaihthlak ang khan Pastor a nih tirh hian Kawlkulh ah Synod in a dah a, chutih lai chuan Kawlkulh hi kan khua nih angin kan han zin lai tak mai hi a ni a, keini ram pawna awm tur chhungkaw han tlawh zawk kha a sacrament hreh hmasak ber kiltu zingah hian tel a. Tichuan, Paul kulh pastor bialah rawng an bawl a, mi thahnem ngai tak a ni a. Kawl kulh khaw bul lawka van kal khuaah Kohhran Presbyterian din lohnaah ni hian thahnem ngai takin Presbyterian a han din a. A bial fan a hau taka kawi 28 tuichang atanga van kal thleng tur khan kal kawng chho kal a ngai nia. Chunga Kohhran han din te chu din lo mai rawh intih mai chi kha a nia. Mahse mi thahnem ngai a nih angin chutiang chuan Kohhran a awmnaah hian thahnem ngai taka rawngbâwl ti tak tak chi a nia. Tin ka hriat chian lehna chu Kalkat Mission Field-a awm hian Mission Board-ah member te kan ni a, committee-in kan kal fo va, a hnuah Mission Board Secretary kan niin kan inhre chiang leh zual a, Masi Sangati Director an nih pawhin kan inhre chiang leh zual a, keini Mission Board lama kan lo awm avangin chungah pawh chuan rawngbawlna a mi thahnem ngai ring thar a rawngbawlna ah hian thahnem tak an neih theihna a ni a. Kalkan Mission Field te khu Bengali ho te chu Kristian nih an duh tak tak lo kan tih liam mai thin a kha. A awm atang hian ring thar Kalkat Mission Field ah hian thahnem tak kan neih chhoh zel theihna a lo ni a. Chutiangin Masi Sangati ah Director an nia, hei ring thar kan ngah em em a. Thenkhat chuan a Masi Sangati a ring thar kan nei dan em em hi hi an rinhlelh rum rum khawp a, rawngbawlna rah duhawm tak eh chutianga hma la thin chu ni a, a lawmawm khawp mai a. Amaherawhchu Ramhlun vengah hian pastor a nih hma khan a lo tal a lo tal ve tawh ni awm a nia. Hmana mi kha nia ka hriat hnu ania in lo ti mai ang tih chu ka hlau khawp mai a. Hmana mi kha chu Zochhuanmawia pastor ni lo a nia. Tunah chuan pastor Zochhuanmawia a ni tawh tih kha hriat tur a nia. Pu Ke Lianthanga te nena an inzui laia Zochhuanmawia kha chu a ni tawh lo tih kha kan sawi duh a. Tin, kan Pro Pastor pawh hi hei Ramhlun Pastor bialah hian Darlawn khawchhuakin lo tam hle mai a. Darlawn khawchhuak a nia a ni, Darlawn khawchhuak a then te phei chuan in nau tak tak te an ni ang tih ka ring a. Chuvang chuan Darlawn khawchhuak ni ve lo tana mit kham tur khan in lo intih tel tel lutuk ange tih kha chu ka hlau khawp mai. In chutiang ang boruak a awm vaih chuan kan sawn chhuak leh nghal vat dawn a ni tih kha hriat tur a nia. Pro Pastor a nia, mitin tana kohhran chhungkaw tin tana Pro Pastor a ni dawn a ni tih kha kan beisei leh Synod pawhin a kan duh dan a ni a. Chuvang chuan Darlawn khawchhuak Pro Pastor a ni bik miah lo a nia tih kha kan sawi duh a, fimkhur takin amaherawh chu chumi avanga chhungte pawh chhung hlei thei lo khawpa awm tur tihna chu ni miah lo tih kha kan sawi duh a. Tin, tunlai hunah hian kan Pro Pastor te mi lehkha thiam tak tak an nia, hawi zau tak tak leh thil experience tha tak tak nei an thusawi atang pawh khan Kan Pro Pastor kha bik taka kan sawi duh chu Edit sa rawn sawi chhuak emaw ni aw tih tur khawp khan a rawn sawi mam zaih mai a, a lawmawm khawp mai a. E khatiang Pro Pastor kan nei tura kha kan bial tan hian a ni hlawhthlak hle mai a, thalai ho tan pawh a lawmawm hle dawnin kan hria a. Chutih rual erawh chuan Mithiam, lehkhathiam thil kan rilru mil zawng taka thil sawi thiam an ni a. Chutih rual chuan Pastor leh Pro Pastor hi thusawi kawngah te rawngbawlna kawngah te Kohhran ho hian kan khaikhin vaih chuan an karah problem kan siam ang a, an nih tur ang an ni pha lovang tih kha hlauhawm a ni. Chuvang chuan kan Pro Pastor hi kan Pastor aiin thusawi thiam daih te hi ti ti suh u. Chuti nih loh chuanin rawngbawlna hi tha tak vek, rawngbawltu tha tak vek hi tha lo tak hian kan inchhuah thei a, khang zawng zawng kha Kohhran hote pawn kan fimkhur ngai hlein ka hria a. Tin, kan chah leh duh chu kan pastor hi chu nia kum hnih lekah pension mai dawn a, kumin leh nakum chauh a nei tawh a. Kan Pro Pastor chu la ti dawn chauh a nia. Hengah hian Kohhran Synod hian ka awmnaah hian eng nge min tihsak ngai tih ang chi nakinah nem nghe aniang a, Pastor te pawh la niang a, quarter hrang hrang te pawh hmun hrang hrangah hei hi ka mamawh, hei hi ka mamawh ti zung zung chi ni lo. Kohhran ina a pek anga lungawi taka rawngbâwl thin Pastor hi kan nih chhoh zel hi a pawimawh a. Pawimawh ber chu Kohhran te nena inngheng tlat a, Kohhran intlawh leh Kohhran mitena an duh an sawi ngamna tur Pastor kan nih hi Mizoram Synod Pastor te kan danglamna a ni thin a, chutiang vawng nung zel thei tura Pastor rawngbawlna kan ken nun zel turin kan chah duh bawk a ni. Thil tam tak sawi tur awm a, Rev. C. Vanlalhruai a sawi ang deuh khan sawina hun chiah chu ni lo nain khang kha thahnem ngaihna thilah hminga dah nghettu kan nihna zawnah kan sawi lang ve duh zawk a ni e. Pathian kan za kan chawimawi nan Kristian hlabu number 360na Kristian hlabu number 360na Krista Kohhran tan kan ding rilru a inzawmin kan aw amah fak nan kan kut chak lo pui nan vak bo te zawng zelin Krista Kohhran tan Kristian hlabu number 360na he hla hi kan sa anga kan sak zawhah Rev. Lalrinawma malsawmna kan hun min kharsak turin kan sawm. Ni sela, Pathian chawimawi nan i lo sang u. Krista Kohhran dan kan ding. Rilrua inzawmin. Rilrua inzawmin. Kan aw amah fak nan. Kan aw amah fak nan. Kan kut chak lo puih nan. Kut chak lo puih nan. Vak bo te zawng zelin. Vak bo te zawng zelin. Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan kan ding rilru a inzawmin. Kan nun kal pe tun chinah chuan Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan kan dil. Krista Kohhran tan kan dil. Nitin thawk zel chungin. Nitin thawk zel chungin. Thahnem ngai leh huam a. Thahnem ngai leh huam a. Thil eng pawh ti zelin. Thil eng pawh ti zelin. Kan thuthlung vawng tlat in. Kan thuthlung vawng tlat in. Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan kan ding rilru a inzawmin. Kan nun kan pe tun chinah chuan Krista Kohhran tan. Krista Kohhran tan kan zai. Krista Kohhran tan kan zai. Hlim takin Hosana. Hlim takin Hosana. Min zalen tir vangin. Min zalen tir vangin. Hnehna min tiam vangin. Hnehna min tiam vangin. Kan thupui ber hei hi Krista Kohhran tan. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian engkim ti theia hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna thlamuanna leh a kaihhruaina duhawm tak chu vawiina rawngbawltu inkhawmpui thu anga kan dah ngheh tak te chungah leh an chhungkhat laina te chungah leh inzavaia hnenah hian chatuanin lo awm rawh se. Amen.